khovel mun sang sanga an bu le vaimim huna te thilbial thamak tak tak alo lang le ringot thi an bu te chu ne tak le uluk taka nem thlutu omang hian omzenei takin atu bek veka chunglama tanga en phei chuan thilbial lem chi sang sang ang te in a om thin heng crop circle an ti te hi engwanga lo om nge an chuina sa a then khat UFO lam thil ti ani ring pol te po an om thlibing na tho ani ring pol te po an om bok hetiang crop circle mi thiam te ngai ven hlo ma saber chu Inglena Wilshire muna Jones kala chang phut bu chin na muna kumsang kha zakwa somriat ogasa lo om kha ani he muna hian thlai te chu mun thum laia metar som pariat hol tlang vela lianin an lo tu bial sung maya a thlai kung te chu omzenei takin a bial lai lam hoi zong hian an tlu veka a kung tliak le melhem om lo thil bial lian tak ne taka adel bek vek angin omzenei takin atlu suaw mai ani kumsang ka zakwa somriat chhovela chuan hetiang crop circles hi England a mai ni lo Australia US Canada Switzerland New Zealand Russia le Japan lam thlengpon an mu cham chi tamai bu muna te vaimim muna te le fu muna te po an mu ta fo maya tin hetiang an mu na bor vela hian rimak tak tak te eng mak tak tak te an ria in an mu tel fo mai bok ani hetianga thlai tlu te reng reng hi an thingai lowa an than dan pa ngai ai ma a chakin atlu zong hian an thang ve mai ani kumsang ka zakwa somruk paruk khan Queensland Australia a thilmak teu mai a thleng boka George Petley chuan tractor a khal lain apia deu mai nimjing atang chuan thom mak tak le thil khu deu rum rum a mu a thil bial mak tak metar riat vela hol tlanga lian metar som pathum vela sang aron thlok chuaka aron thlo chu na lai awa en chuan nimte chu hetiang crop circle ang hian abialin alo tlu nuai mai ani kumsang kha zakwa somsari pali khan Lagenberg Canada a Edwin Far chuan athlai te aseng khom lain metar som panga vela hla thilbial metar thum vela lian virtual vel amua reilo te a an bo tamaya an virtual na lai zone vel ava en chuan crop circle ang hi pali lai alo om reng ani ti chuan crop circle hi design sang sangin kumsang kha zakwa som kwa chhovel khan an muta fo maya akwal chunga kwal chhong om angte aphir te dumbbell ang deuh te heng te hi ming sang sanga an vuwa veka mi then khatla alem lo siam tok la an om bok tam tak chuan UFO lam thila an rin nge mi lain then khat chuan plasma vortex theory an ti a thlivir mak tak virna lai big nei wind eddies an ti atanga ron in siam ani an ti ve thung TV lama te po alem siam chop thiam ho ron chet dan kan mu ve fowa chung ho chuan omzeneya hrui seizong te sa thlapin thingban chen vel emo an thunga chumi mang chuan bu mun kha an han soi sata a chung lam bo ruak sang deuh atanga hriat thiam thei chau tur thil bial lem chi sang sang an duang chuak ta thin ani ma se tam tak chuan alem ma ni se alem siam chop thiam ho kut thlakina atlin phak pa ka tam hle ni in an soya rin thu le in hial na chu alakal chho reng ani